repair and homemade channel hi firme kani he channel hi channel tharania mzofa te electronics lama kan sanga electronics manna kan nga em maya repair lamte siam chu lamte ro kan warlo khop maya warle zuala kan kalpui te po anga ya ei zonna tling ani to em mai ni chu wangin he channel hi kan han duanga channel tharania tir tu ten lo subscribe pula lo share zelula kan lo mutang he channel hi thiam na phau chuana satlia ani mai lawa electronics lam zir du de tan po in zirna ting thei ani dona chu mai ba ka alo zir sil nual to te tan po han zir bel na tan kan han duang hania chu wangin electronics lama tuimi zong te tan channel thenfa kom tak kani ka beisei tlatani tun tum kan video tura hian luminous inverter battery mai kati zia omdan karon soidona practice na video nge karon sodona ni tlang pui thuin Mizoram hian square wave inverter kan mangna sabera ani na taka chuan square wave inverter hi du thu asam tok lo na lai tam tak oma chung zinga chuan spike atam mai he ni spike voltage kan tiang chi kha peak voltage ro adan danga peak voltage chu om nge tura ngai ania chuti line spike voltage atam chuan battery a mm3 na chu mai pialama chuan electronics lama kan man lar mai phone te tv te washing machine te fan te khatian tan khan apo usual big maya current naum lo rein inverter kal tlangin phone kan charge phone charger hian spike tam angi lo a chu tiang bokin smart tv kan man thin te po hian spike chu angi lo hle maya chu wangin square wave inverter reng hi phone charge na ne ma smart tv emo han man khan phone charger te smart tv te au yom ani ti kha lo frame masaila tin spike katam chuan capacitor mangchi ho hian an ho ma a chan chu capacitor hian spike hi airal theilo ani chung capacitor rom chi po chu manna kan nga washing machine ate po hian ania ceiling fan ate wall fan kan tiang zong ate po hian ania chunga chuan square wave inverter rang chi Mizoram inverter kan man lar berang chi hi du thu asam lo maya chung te po chu achan soi pain square wave inverter spike tam mai a spike ti redana kha video kan man so dona ni spike tam hian kong khachin thatna ania chu sangaman nan hian tha ani abaga chuan a thalo ani sangaman na soita ga chuan phone call zona minron zon ne tu te kha kan chang langa sangaman na hi kan siam man ri lawa hun rem changa asiam dan video kan ron ti chuwa nga atimi deu tur ho khan an siam thiam mayang in lo en tir mai donia kan inverter battery he lu tuk chu kan la thla ti hian kan han hong dara kan han test le hrim ani tuna hian full charge ania battery ei zat hi load lami alo hian 4 ampere ni chu enge chan ti hreturin a spike voltage kan te sang a volza chia te kherlo maila hetiang hian AC capacitor le electric bulb series in zom tu ania ti chuan kan zom fel nuwa a mor pani kha a current pek chu khan vi lu tu ania ti chuan supply pe a electric bulb la eng mi alo tur ani electric bulb la e ne ro chuan spike voltage ana sale ti na ania ti hian kan han on ta electric bulb a eng ta pup mai ni enge chan ti chuan capacitor volt zali ania inverter in current na pek chu mai kha chu electric bulb eng lo khan capacitor khan akal ral vector ani lai khan a en chan chu capacitor in ai ral theilo spike voltage kha electric bulb in en nan aron mangta a electric bulb la en pap chuan spike katam hle ti na ani
ti chuan tuna kan inverter siam tura po hian spike tam hle ti na ani chu sumi inverter a spike tam em mai chu ati ziam nan spike lo eral tu turin transformer a ran pa hian hetiang hian kan duang ta hemia transformer ka duana hi a hrethiamin om takin a shape hi e shape ania E45 ka manga a cha zonga hi inchi khat ti bor velin ka ti cha ani chuta chuan coil hi SWG 18 parallelin transform nga ka vel ani ka vet lai video hi atira cover na chang ka riat lo wangin ka ve zo vek to nuwa video cover a thamange ti in kan ti le no ani e ti chuan hemia ka transformer siam hi volley chau ani don ti na ani ya transformer winding calculation thiam de chuan in chu thiam hal mayang tun lai inverter tam taka hian transformer hi 12012 volt la vet lo khan 12 volt chawin an vet thina hei po hi chu tiang chu ani 12 volt a chuan volley kan bel don tina ani chu volley kan bel khan 12 volt la 4 volt bel kha awa in 60 na lo ni ta battery ne na va in mil ta lo ve intimate a chan chu battery 12 volt chau ani sia ma se battery ne a in mil thlap don thawani a transformer a hian 12 volt alu tanga tuna kan transformer vuwa chapa hian spike voltage songkha alu don ani ti chuan battery atanga transformer a supply a pek luna coil zone atak mai khan hemi kan transformer siam chaphi kan zuwa lu dona hei hi 012 volt chau ani wang khan riat thiam ol sam em big maya 12012 ani ro chuan alai tak a khan vuwa tur ani thungani ti chuan hi kan vuwa lai video en pa hian a chanchin kan ron sui zelang a to pa kan page na result thlingin tir tu ten nin lo thlir donia a tir te ya inverter kan page na video kha en kir leila load lami alawin ti hian 3 ampere 4 ampere an ei rala a chan chu spike ka tam wang kan ti kha ti hian spike kha electric bulb le capacitorin kan page ta kha ania electric bulb kha eng lo tu rani line a eng pup mai ni a en chan ber chu spike voltage zong kha electric bulb a hian akal tina ania capacitorin neira themia heklo electric bulb in en nan alo mangta ni AC capacitor mangchi chu electronics bungru a hian thil vir thei chi kan tiang hian a mangtlang puya washing machine in na a thodon chuan a vira ceiling fan te wall fan te pon na an thodon chuan an vira khanga khan AC capacitor an mang thina ni chunga chuan spike voltage satam wang khan AC capacitor a voltage lut lo zong kha washing machine motor te fan motor te khan atua thina chu wangin khol arim bige mema inverter po arima battery po arima ni inverter in load lami alawa rim taka na an thok nga ngut mai pialama khan khatiang AC capacitor mangchi ho electronics bungrua kan han on kha chuan inverter kha arim le zuala battery po arim le zual ina hani chu ti chuan thilom zia chu kan han saita thuak thuaka tikhan inverter nei zong zongin in inverter kha quality tha ani em spike omem tikha intest theina tur chuan ampere meter le AC capacitor le electric bulb uatza in nei anga yani chu inverter chu thilman to tak ani lem lawa chuti rualin battery hi ato em maya chu battery to tak chu atlo kha apui mo ani battery tlo tur chuan in inverter khan spike om lo kha apui mo a spike om chuan soito ang khan a lot asanga khol thil engkimin atuara chu chu apui em maya battery hian atuar na saberani chu wangin inverter nei tam tak chuan battery hi inverter a chuan kum nga dai ti borvel ani tite anoma a chan ber chu inverter khan spike om wang mai mai ania spike om lo na inverter in thlan fu chuan battery kha tlo le zualin in mang thei don ani ti chuan
in inverter spike om leom lo in test thiam chi alo hani pon a test thiam nena kalpui ula test tirula spike om chuan siam thatir wat ro chu intan a chen fa kom em don ani ti chuan spike klem thiang ber tura inverter kan siam hi a hlutna nakina chuan in la hre chuak zelang electronics mungrua chi hrang inverter kherlo po fridge te washing machine te thil dang kha a siam dan he channel a hian kan ron da zel dona chu wangin helama tuimi te chuan lo subscribe nge turani i kha kan ron soinon le ani ya tin kan inverter siam chuang chi kha order kha engim za tin oma kan pehne chi alo deu chewa chuti lain a hloma zuar chhong du somthum somli ti borvel order te kha inom boka khang te kha chuanin tlom zo ka lei kha in beisaya khang te po kha ron supply thi hun chu engtia mo chuan kan na yang ti kha ring ula thlamuang takin lo om ro in battery hi a ran pa in keni hian siam chua kan tum boka chung te po chu he channel a hian kan ron phu chuak zelang battery man to taka ri tak i le thin ang kha a to na chan le ari na chan chu ampere tam tura siam ani wang te ania ampere tam si jang khai si in keni hian siam kan tumani tuna malana kan kalpui meka chung te po chu in lo ngai venanga in lo ngai chang zel donia ti hian inverter spike ti niam tura transformer kan vual lu chu kan lo zo filter kan test kan do donani eng tak ang mo video ron cover tu cameraman kan ei lo wangin manin ka in lak chopa bu tha bige maya ti hian tripod a kan herrem le te ani hi ti chuan hei kan han on ta chia khu la khu ampere meter khu kan lo en man lo mai the kan on thale nge ti hian na bur thang kan on thale a ampere meter lo lang le lo tira ti chuan ampere meter hi kan so kan on non le nge a chedet de tem ingzan nge battery e ral te na kha ania tlem chuan akal ve ti khan 1 ampere tling lo akal ta ama 3 ampere 4 ampere full charge kala kha tuna chuan atlan niam ta thian capacitor khan electric ball nen kan test le ta spike om le om lo kha kan test le ta ni ti chuan hei spike om lo ti thei ani ta electric ball a thlemin de vere re chawani chiang le zualin electric ball hi enila ade manglo ti the ni spike transformer kan vu ma a kan test na kha en leng wo hei 4 ampere ai ral ani thlir tu zong ten inverter thatak in nei theina turin battery in tlo theina turin ma in la donem mani theu kan in zo chiang don ya thlir tu zong te mutui mang thale vek photule